Inah chuan saron hi a chhawng shape leh saron kung naupang te te tih chawi dan ka lo hrilh dawn chu a hei in hmu em heng ho hi ka vih nun ho chuan pawl te te an ni hlawm a chu chu saron kung chhawng siam tur hian eng nge kan mamawh an tih chuan saron in nei a. Hrui in neih a, tiang in neih a, cutter in neih chuan a tawk em em mai ni maw? Saron kung chhawng siam tur chuan maw? Chuan ka rawn siam dawn ni tunah hian hei hi chiang deuhin lo en ila hei a kung hi a la naupang lutuk ta a chhawng hian a siam thei nih chu maw? In hmuh a hei hi hei a bulah hian a bul te te ah hian hei tian a bulah an rawn tawi ta a ni. Kha kha in paih lo anga chuan hei a main a kung a kungpui kha te an inti ding ang maw kan entir ang chu aw lo en ru awm awm deuhin hei hi kan cut anga a bul lampang a rawn chawr kha kan cut tawi dawn nih chu maw chuan hei hi in ti ngil anga chuan hetah khan a tawi tur theuhin in cut ang. Chuan hei hi supporter in pe ang a tiang supporter in pe ang a chuan in tawn ang hei hi ngil takin in tawn ang a tawnna pawh kha sei pui pawh a ngailo a. Tikhian khian in tawn ang a. Aw in tawn chho leh ang tikhian a kungpui tur kha in tawn chho ang a support tha tak nen khan chuan a lo thang zel ang a hengah khan a rawn tawi tawh mai dawn nih chu maw a rawn tawi ang a chuan helai khan a rawn tawi leh bawk ang a chuan a kar laklawh a tiang rawn tawi tur kha in in paih zel ang chuan helai rawn tawi kha in in hmang leh ang a chuan helai khan a rawn tawi ang a hnuai lamah khan chuan a chung lamah a rawn tawi bawk ang a kha kha a ni mai chhawng a siam dan chu maw hei a kar laklawh a rawn chawr ho kha in paih zel ang a maw tihian in paih zel ang a. Chuan a a bul lama ih rawn chawr kha chu in paih lo thung dawn nih chu maw a bul lama rawn chawr kha in paih lo ang a a kar laklawh ami kha in paih zel ang a chuan a bul a bulpui ber tur a intih kha hian a rawn tawi dawn ta a ni tikhan maw chu chu tui saron kung chhawng a siam dan chu maw. Chuanin chuan hei inhmuh ang hian helai hian a chhawng a ka siam chu lo par ve ta der mai a hei chuan hei hi tihian ka hralh dawn nih chu cheng zali in ka hralh a ah min dawr tu chungah pawh lawmthu ka sawi a ula te in min dawr a kan thawhpui nu in chungah ka lawm em em a ni hei a par lai ngeiin min dawr a a chhawng a kan siam kha a kum leh ah chuan lo par thei ta a. Chuvang chuan an tet lai pawh hian a design hi a shape hi a siam theih reng a ni tih kha hemi thlalak hmu tu te chuan in lo hrethiam ang a hei mawi ve em em mai a a petal hi a ran tur ang ang in a rawn rang mawi ve a hei hi Zomuani kha a ni a hei a supporter nen pawh a la din ve ran hi maw tiang khan kan saron shape te kan lo siam mawi thin a nih chu. Chuvang chuan engtin nge saron kung chhawng hi siam dan tih a min zawt tu te ho kha ah in lo en tha leng a hei ti hian ah a tet lai atanga kan control chhoh chuan saron kung chhawng kha lo par ve mai nih chu maw tikhan chuvang chuanin thil harsa engmah a awm lo a ah in lo ti ve chhin anga in saron te tet lai atang khan chuan ah tikhanin saron kung chhawng mawi tak tak kha in lo nei mai dawn a ni. Chuan thla kan lakpui vel ang ka hralh dawn bawk sia keimah hian a ngaihawm dawn khawp mai a umm chuan kan bye bye vang vang tawh dawn a ni hei tihian a han la kual vel a ni aw saron kung chhawng kha kan siam a lo par ta kan hralh daih a ni thirtute in zavaiin bye bye leh vek bul e ka lawm e.